Thilthleng te Bung hnêna Krista local le na chu a hnai ta ani ti chin chia na te Krista chuan Jerusalem khopui chu ti chiat vek alani tur thu a zirtir te hnêna a soya chu mai chu ni lovin mishing fapa local ma a chin chia na lo lang tur te po a shil vek bok mathai bung som hni le pali na pumpui hi he hun lo thlen ma thil lo thleng tur te chungchang soina ania me mangin khovel hi ti chiat vek alani don ani ti entir na atan Jerusalem chiat na ti hi amang ani Krista chuan olive tlang atanga a thut lain rorel na thu chuak rap thlak tak a local ma puan tur te chu a lo soiloka tin indo thu le indo thu thang in la sia ang nam shang le nam shang shang anin dovanga ram shang le ram shang anin dovanga mun shang shanga tramte atla anga lirte angingang chungzong zong chu naw ve chan tirna ni ti in mathai bung som ni pali chang ro atanga chang riat heng shillo na te hi a 10,000 chu Jerusalem chia tum khan a lo thleng to a ma sen na sazokin Hnuhnunga a lo thleng le don ani wana chin chia na te Krista chuan popin ti du da na akalpui top don naya chuan ni khi thima achanganga thapoi na enga chho lo tur thu alo soi to a chumi do ta chuan wana tangin rc te hanlo tladon bok ani ti hian a soya ti chuan theipui ku nga hian te khin thu 0 u atang alo nova atna alo chor chuan nipui athodon ti in shechin chutiang bokin nangnin chungzong chong chu in mu huna chuan ama chu lo nai to a kongka bul nge ya om ti siang cheu ti in mathai bung som ni pali chang som thum pani le som thum pathum Krista chuan a local le don ani ti chin chiana eng emo asoya chu a local le na chu a hnai to a kongka bula ading reng to ani ti min shilbok heng chin chiana sang sang mutu te chung thu hi ti hian a soile a chungzong zong chu a thlen kim ma lo zong tun lai chuan te hi an ral lowang ti in heng chin chiana te hi an lo thleng to hloma tuna chuan kan lalpa local le na chu a hnai to tak zet ani ti chiang takin kan sheta leya chin chiana te tin nia te thla te arsia te chin chiana omanga tuifin ria room le a phone awangin leya po namtin she omna le mang anna athlengang ti in isuan soya luka bung som ni pakhachang som ni panga mathai bung som ni pali chang som pakwa marka bung som pathum chang som ni pali atanga som ni paruk thupuan bung ruk chang som pani atanga som pasari heng local le na ahnai to ani ti chin chha na sang sang te hi lo thli reng tu te chuan ama chu ahnai to a kongka bul nge ya om to ti an shedon ani namtin te chu an buai em veka buaina hun na men lo tak chu kan hma loka hian a om heleya thil lo thleng tur te chu an hlo awangin mitam takte thinlung chu amang ang tak zeta nima sela chutiang thlipui tle kara po chuan pathian ring tu te chuan keima kani e lau su atia aron soiri an shedon ani hele Thilthleng danglam le poimo deuh te chu wana le khabua te chuan chin chia vek ania chung te chu pathian ni ro pui thlen ma lok alo thleng tura puan to te kha ani renga khovel thil om tin reng me hi an buai nuai ani bere zol nei der te iswa chuan Jerusalem chu ala chiat vek tur thule a chiat don naya Thilthleng tur sang te chu asoya chung zinga pakhat chu zol nei der tam tak po an lo chuak anga mitam tak an ti derang ti hi ani mathai bung som ni pali chang som pakhat zol nei der te chu an lo chuak to renga mitam tak te bumin thare rama an shwaya mitoi vai thiam te le ayan thiam te chuan thilmak ti theihna nei nia in soin tlanga te le mun fen riala te mi nge muzat an lo hip khom to thin ani nima sela he shillok na thu hi ni Hnuhnunga tan po ani ve tho ti kan shetur ania he chin chha na hi Krista local le na chu hnai to ani ti min sha tir tu atan pe kan ni nia in soi ma se ni mia si lo te kan lama chhondona zol nei der te an la ron chuak anga chung mi te chuan mu manglem le in larna suak po an la muang ma se pathian thu chuan shil ve tho don sia
Bible atanga pathian o in hriat to lakatang hian hruai bo ni suang cheu mitam tak pathian hnêna ta abik taka thudong nia in soite kan hmua chung mi te chuan midang te hruai an la tumanga pathian in an mani tho tûra ruat ni mi alo na chu an tho tur ni tlata hria in tho an la tum don ani chu chuan buaina na men lo ron thlen bokang chu wangin mitin te hian pathian thiltum chu mi mal taka an hria thiam theuh theihnan pathian hnêna thanem ngai takin an dil tur ani zol nei der kalo tong ve to ni zang khan tlangwal pakhat tu main kan la hmu ngai lo ma se Victoria Australia tanga local kan mi le sa ni ve tho nia in soi chuan min hmu adu thu asoya zana ni to awangin ke chuan hmu ri lo thain ka shata zoka chumi zan chuan kan ina riak vea tup thuan te po kil ve ngal turin kan soma kan ti dan pa nga in zingkara chuan chungin khom chu kan han nei le a chumi zoa ke mani na theuh thok turin kan hankal der don lai tak chuan chu tlangwal chu aron tho chuaka zai zira thil soin kan vai chuan thule ri lok turin min nge na labu engemo in nem o la pakhat kan saluk anga chumi zoa chuan in tan thu cha karon ken hi ka soidu ani atia ke chuan thu cha soitur inei ani chuan tuna soi ngal maila achan chu American male nan man nge ka ngaya muan cha na hun ka nei lo tlat ka tia ti chuan a ipte atanga a phor chu a thu ziak chu a Chhiar ta a thu Chhiar zinga pakhat chu tuna hian minung te chunga ro rel na chu tran anita ti kha ania a Chhiar lai chuan ngun takin kalo ngai thla a Chhiar zo chuan unau pa iriru lama fel chia lo deuh ni na lang I thu cha ron ken khan eng tiang chen nge ka tan poimo na anei ti kha han soi rong mai te tuna hian min han hria thil ngal la iriru kha atot lutuka tin I hna I she sual bok ni na lang I thil soi tam tak kha Bible nen a in rem chia arin po kan ring reng ani ni ma sela I phur le lutuka khonga in enge min shil itum chu han soi te le ti in ka shila ole a soi du chu hei hi alo nia tuna hian kan thil nei zong zong te kan khung kho manga Battle Creek kan pem ngal tur ani ti hi engwanga pem ngal tur nge kan ni tia ka zo chuan he thu cha minung te chunga ro rel na chu tran ani to ani ti thu hi kan puan ngai lom ti in min changa ke chuan Lalpa'n tho tur min pek na hi kan la thok zo lova helaya kan na te hi kan tho zo huna chuan Battle Creek lama kan in son phei hun tur chu min la shit meyang ti chiang takin ka hria ani nangina min shil ka ngai lo ve ti in ka chang ta a chumi hnuah chuan ka kalsana unau pastar chu lo ti pui turin ka shila ke chuan ka thil zia lai chu ka chhun zom le ta a unau pastar hnêna alo soi le dan chuan a hnêna dam tak ma se thu nei tak sia thil ka soi khan thil ti sual ane ani ti a mu chuak tana a thil vele ri rual lo alian em tu te chu engma om zenei alo ni lo ani ti a sheta ani ome kan chung kwa hi kan hung ang renga mi som lai kan nia tin mi khwal pathum kan kol reng boka chuti chung chuan hun enga mo chen chung chu he tlangwa hi kol ri kan rel thuta a kan hnêna ta chua mi chuan mi ten leina na tel mia lovin an lo dong sangang ti kan hlawa chu ba ka thu puan te kha apuang nun le meang ti po kan hlau bok ani hun rei fok lo chung chu kan bula khosaveri photanga chuti chung chuan kom tlang nel kan tumanga a thei phei chuan kong him le tika shwai kan tum don ani eile in tu luat tuk na le in sum thei lo na kan tun lai khovela sual na le ri ru kholo na tam tak lo thleng ta hi a chan pu pui ber chu eile in tu luat tuk na le in sum thei lo na ra ani hloma hei hi setanan a shechianga chuwang chuan an hri se na le nun na hial po tuar don ma se a tui eizel mei turin a mei a pa te chu a thlem reng ani eile in le sil le fen te chu khovela hian lung kham bera nei alo ni ta a tuilet ma thil omdanang chia kha a thleng le me kani he nom sip bona le tlak ran na nun hi khovel to nei to zia chin chia na pakhat ani bok tharau thiang hlimin tuilet ma khovel omdan a soi hian kan tun lai khovel hi a man mo to tak zet ani ti chiang takin min shil
lalpa chu a local trep to ani ti kan hria a nova hun lai ang mei khan khovel hun hi akal chak em meya mani masial na lama a in tlak ral zota eile in chu a lawa luak chuakin war ania mitam tak chuan zu laom tak anma ani ti a vek thei chu an in ani tharum thona nova hun lai khan mitam zok fe chuan thudik do dalin diklo na chu anin ngai zon tira lehi tharum thonai na lo khat zota a indona dan bo chia na tele tual tha na te chu ni tina thilthleng pa ngai ve reng ani khatiang chia kha krista local ma poin alo thleng le ang na thok tu in zom khom pol te po hian an be se anga an thil phut te an hmu mei lo chuan tharum tho mei an ching hle a khovela cheng te hi pathian ne na in rem lovin uncle chhozel ani ti achiang tel tel hetianga setena shuaina hnuaia sual rawngbawl tu ten ma an son chhozel dan hi science dan engma hian a shil fia theilo hetiang ho a thil norna angchi reng a hian vantir ko sual te chuan hna an thoka mi te chu tharom thoa che turin an chok tho thin ani mishing te kholo na le nun ron na te hian atong sang chhozel dona chu wang chuan pathian chu aro puina nen ala ron in puan mei angai pha don ani khovel suana chuan a vor top atong thwai dona nova hun lai mi ang khan pathian chuan aro rel na chu hala buak tirang tual tha na te le in rok na te rail accident le tarum tho na rap thak tak tak chanchin kan hria te hian thil zong top na chu a thleng don hnai to ani ti min shila tuna nge hian lalpa local le na tûra tan kanin buat sei ngal atul ani indo na te le chiat na te thlipui chu tuna hian a in mung meka a thlen tak tak ma kan lawin pe theinan pathian hnêna kan sual thupa choila kan lalpa i suwa krista chuan rinna i ngatang u lalpa chuan lehi na satakin a soi nging dona kiltina buaina chi shang kan hmu ang longsang tam tak chu tuifin rian munga nu pil anianga indo long te po an pil vekang mitam tak te nun na chulak sak alani don ani kang mei na sa takte alo chuak thut anga mishing te theihna mang chuan thel mi zo rual ani don lo le in ro pui tak te po hi chu kang mei rap thak tak chuan a kang fai vek anga rail accident po a thleng jing tel pokang zinvei wa na chi shanga te hian in rin na man omia lovin buaina accident le thina te a thleng zut don ani top na hun chu a hnai to a khongai na kongka po khar ani don hnai ta o mu ola om lai hian pathian chu zongila a hnai hle lai hian ama chu i awang ukhai helei chanchina a top lama hian indona a hluar hle dona shiteleng in tram atlapokang tuifin riat thuk tak te chu akwanga aso liam zoi anga bungrua hlu tak te le mishing nun na ngei po meile tuilian hian ati chevek dona Kristan ama mangai tu te ta na mun a han buat sei chu changvei nge turin kanin buat sei tur ani mei al hlom lian tak karma sa zir top ni jing khan ka tho ma deuh lukin thil engama hmu nom tak mei en tir kania kamu hil to lo chuan ka hria ma se kan ina chuan kom si lo tukvera chuan ka dak chuaka kang mei rap thak tak ka hmuwa mei al hlom lian tak te chu in rang chunga atla a mei hlom atang chuan thal fang hriam tak alo chuaka kiltin hoizong hian an thlok fuwa meya chung mei al por tak te chu chel din rual ani lo mun tam tak te chu akang chhep meka mi te mang an zia chu soi hian asiak lo engi muti hnuah chuan kalo har chuaka kan ina kalo om le reng to a mei al hlom hrol tak chu in moi tak chunga atlalai ka hmuwa atlak rual chuan a chengal vek zela mi tuwe mo in pathian ro rel na te chu alo thleng don ani ti chu ka hrerenga sin mole ma se hetiang te thu thian alo thlengang ti kan lo ring phak lo ani tia soiri ka hria a midang te chuan beidong o ti hria tak me hian ilo shilo ka mo keni chuan kan she ve leinem engwangin nge min shil velova ti nan chho achala lir nging le tuilian
mel mapa chuan tun hmain hna lo thok tawh thina tuna pawh hian ala thok mek zel ani thil tih theihna nasa tak nen alo chuka pathian thlarau la chu lei atangin a in sa seng mek boxi pathian chuan a kut ala kyang to a Johnstown khopui chia kan thlir ngai ta pathian chuan ramhuain chu khopui ti chiat vek ka tum chu adang lova hetiang thil te hi he khovel top don hnaya chuan a thleng hnem tial tial don ani leithua thip chung rila thilom te puak dar chuan leipon lang hi aron ton thler dona heng thil lo puak dar ta te hian kumtam tak chung duam taka ami chhorte ham that ve na tur po ngai to lo leka sum lo chebrel thun tu te ro zong zong chu a phin dar vekang thil zong zong teop na chu thleng mei the ani ta ka wangin sa khwana ngei po hi na sataka soi ngi ni na om don ani leisa khattaka kan ding renga mokan ti laya a hnu loka kan ke hnuaya le hnulu ani hun tur chu tuna alo thleng ta kan be sei lo ber huna lir nging chu alo thleng don ani meya te tuiliana te lir nginga te tuipui thuk taka te tuifin riat le khomwala chiat na sang sang thlenga te hian pathian thlarau chuan mihring te hi a beinon fo don lo ani ti vokhan na thu puan chu alo ni to ani van chhum zinga mihring fapa ron lan hmain leilunga thileng kim hi han nging vek dona wana tanga kol phe ron chuk le tanga lo chuak mei chu a in finanga tlang te chu ro tuina meyang mein akang hluanga chuta tanga le satak ron luang chuak chuan thingtlang le khupui te chu a khu don ani leichung thuk taka om thil tui hnang satak te chu leichung ril in lum let na salutuk chuan leichung lama aron luan chhuat tir dona chu chuan tuifin riat tui te chu ti sovin lung le te chu ati tui vek pokang lir nging na satak le mihring ta na chiat na satak a thleng don ani dan bo chiat na tram le shileng setena chuan borua ka po na thok turin turte a the dara heta tak hian tuna kan nun na atan le chatuan nun na atan pathiana kanin nga tlat atul ani tuna kanom na hi chu tiang chu ani tlat awangin harwang taka kan om renga ngaya pathian hnêna nun pumpui in hlan piang thar le in ser thiang hlim kan ni tur ani nima sela zengang mein kan thu der mei sia o van pathian min han ti harte pathian chuan thimthil ti theihna ten nun na hnar te zinga pakhat le chu tha kan hmu na ni bok boruak chu ti bolhlo tuma hna an tho te chu lo dan atum shan lem lova an na tho lo om tak te chuan thalai te ati chhia ani mei lova mihring te poin shi thalo tak an ve pha bok heng te hi pathian thin urna bom atanga ron far lei chunga the darin a thlen tir te ani ma se heng te hi chu nakin loka lo thleng mei tur lo tem lok na chau alani tram atlana satel tel dona ri cheleng awangin mitam tak an thi bokang setena na thole an na tho ni lem lo thil hlom tak te chuan kiltina min hwala ma se tuna chuan pathian thil ti theina chuan a khwa khir tanta ani leya tanga pathian thlarau hnu kir ani lai chu hmu tir kania pathian chuan a thupek zom lo luitlat reng tu te lakata chu a thil ti theina alala kyang thwai don ani nitin me hian ei rukna tual thana le dan bo chiat na chitin reng a thlen thu kan ngai thla a hetiang thil dik lo hi a thleng jing to lutuka tun mang khan a thon po min thong to lem lo pathian in chiat na te a thlen tir chan chu tuipuya chiat na rap thlak tak thleng thin te hi enge om zia ni le volok na po om chuang lovin long tam tak chu chatuana tan tuifin riat thuk taka ti pil ania engwang nge niang khomwala chiat na sang lo thleng te po hi mihring hausang na khol khom sa te chu akang ral beka chung zinga thanem tak chu miri thei zok te chan ai chu saka tanga an nei te ani hlom nge ya lalpa chuan a dan zom du lo tu te a thuthlung bo che tu te le a chol ni thiang hlim rap beta a aya chol ni lem ser hlo tu te thil nei chu a ven that sak don reng lo pathian shemna ber bu te chu le ya hian a lo tla tran to a in Romuanpuii le man tam tak te chu wana tang lo tla mei chuan a kangral ta veke muti turin phia bowleng ania heng ro rel na te hian Christian nia in chal te hi kai har thei takang mo
pathian chuan heng chhiat na te hi khovela mi ten alo kal le na an ngei ven theihna na a thlen a phala heng thil te hi an hmuh hian misual te chu pathian hma a hlauvin an khur dawn ani chhiat na hrang te hi pathian in a thlen a phalna chan a awma heng te hi mihring te rirut ti har tûra a kauhna kawng khat ani leilunga danglam deuh taka hna a thawhna kal tlang hian pathian chuan mihring te thinlunga ngai that lohna a tu anga chumi hmang chuan chiang takin a thu a puang dawn ani lirnging le thli chhia te mei le tui lian awanga chhiat na thlen thu te le chung te awanga mi tam takin nunna an chana in le lo tam tak a chhia thu te kan va she jing to em heng chhiat na te hi leilung dana mumal om lo le khwa Chhiartu om buk si lo ten a thlen tir mihring te ta na dan rual lo te an ni ti chu chiang takin alanga ma se henga te hian pathian thil tum chu hmuh thei ani sia din hmun lo om taka ding an ni ti a hme pa in hriat chhuah theihna tûra pathian kauhna hmanrua te an ni thil lo la thleng tur te chu pathian kuta a awm ani khovel hi ro rel tu nei lo ani lo thil lo thleng tur te thlen dan tur chu Lalpa'n kuta awm ania van mi Romuanpuii a chuan hnam hrang te chan tur chu a rel dawna tin a kaushan hma khwa pawh hi ama thu ani bawk heng en tirna atana hman thil lem te thlalela rul pui hla om tak hian ko chini at neya heng atang te hian pathian mi te chuan heleya mihring te chakna chauh ni lovin nam hrang te sa khokal pui dan po hi siam tu hnuaia om vek ani ti an hre theya hei hi adik zia mai chu Sunday in serlui tirna dan chungchanga hian a hriat theih hle ani na hi thozo ani dawn hnaya chuan angai na kan hriat mi alo thil mak tam tak kan tong dawna amero chu van thil ti thei tak pathum te chuan hnan thok reng ani ti hi thenghit lowang u pathian kut chuan a fonga wana ani chuan thil tum te chu a hlen chuak ngei dawn ani tolai lir ke bial anga virkwal reng mei buaina te hi cherup te thlazar hnuai awm ania chu wang chuan mihring te chunga thilthleng mak tak mei te hi pathian thu hnuaia veka awm tihna ani hetiang hian nam hrang te chu in ngir hovin mi te chu buai nuai ma sela cherup te chunga thuwa chuan khovel kaldan hi ala thunun reng tho ani mihring te chanchina thilthleng te in ziana buwa chuan nam hrang te hmasawna le lalram alo dina atuk chhiat le tak chan te chu mihring te tum reng wang le huai sen wang anga tarlan ania thil lo thleng te po chu enge muchina mihring te thil ti theihna le tumna ani lo point ngai danin thlak thutina siam danglam thin ni nen ngai bok nima sela pathian thua chuan puanzar chu hli kian ni in kan chung lam le hnung lam te chu kan hmutlang thei veka mihring te thil ti hrang an thil ti theihna le an chak zawng thil te kal tlang hian khongai na khata tirko te chuan ngoi reng le do thei takin a thuron ang zelin hna an thok thin ani zawk pathian chuan khovel kaldan hi angai ven reng tual thattu masaber nunna azo amang khan pathian chuan leile Romuanpuii hma in dona Romuanpuii an thu in chu ber chu enge ni ti a pholanga a thil tum chu helna hme mi ni rengot lovin leile Romuanpuii hma helna ni phung dik tak pholan ani khovel danga cheng mithiang hlim tak te chuan hele thilthleng te hi hmuhnom ti takin an lo thlir reng thin ani pathian chuan leile wana om zong te khongai na le rem ti puina chu aron kenga chuti lai chuan arwa manna Romuanpuii tak po chuan afam kimna vor tawblam chu pen khate te in alo hnai chho ve shet zel bok ani mihring te chandamna atana Krista theihna khan mihring te tan van po le theihna kong asial ani mei lova pathian le afapa ten seten helna an tukzal hi athiam om hle ani ti leile Romuanpuii hma atar lang bok ani sual le tha inkara in dona top don hnaya thilthleng te hi leile Romuanpuii hian hmuhnom ti em in an lo thlir reng ani kan khovel te takte hi leile Romuanpuii tan zirlai bu Romuanpuii tak ani